Ole tuntruma chuanin hlutna ti mangin pathian thu kan ngai thadona he thupui hi ka tuipui em meya achan chu hlutna mang hianin kan khovel thlir dan te he khovela kan ngai hlut tur te kan hre theya abik takin pathian thu in min thril angin hlutna hi kan thlir chuanin thil ropui takan zir chuak theya kan nun pum ta na poimo ani theya wangin voinia hianin he thupui hi soi ka chak em ani pathian laka hian tunge kan ni ti hi voinia hianin hriat chua kan tum don ani Genesis bung khat chang somni pasaria chuan ti hian in ziaka ti chuan pathian in ama an puin mihring asiama pathian an pui nge in ani asiam ni mi pa le hmeichhia asiam ni ti kan hmuwa Korin khwat pola le khathon panhina bunga chang som pasaria chuan ti hian in ziaka tupo Krista chuan thil siam thar alo ni a thil hluite chu an ralta ngai te u alo thar ta ti kan hmu ni pathian in a thu mal som ro se le voinia hian in hlutna sang hlutna chi sang mai khotlanga hian te khong standard kan nei ani abik takin keima ni ang rual thalai kumsom ni tanga somthum somli thleng po niang chu chung te chuan in enge khotlanga hlutna te khong kan nei te chu pakhana chung kan lan dan kan display te ani tero biakina karon in khom po in kan lan dan kha apoimo em mai ni tin kan thuam no te achang chuanin kan talent te kan music thiam le thiam lo te kan zirna te kan chung kodin mun te kan hausakna te kan kar kan incha kan nacha heng zong hi hlutna kan te na ni mi in khang anei chuanin kan va mu danglam bik riawa hlut takin kan vangai deuh thina ni lom ne tero tin no pangjok te zinga chuan tunlaya chuan social media Snapchat te IG te alo omta Facebook te alo omta heta hian like kan nei nem lawa hian kan hlutna kan te to thlat mai ni chu kan oi lo mo ani thlat mai ni then khat chuanin hei chiar tur tam maya then khat chuanin unlike an nei nem theinan an hmai te surgery an nei ani mo mel that an du a khatiang khanin adopt Photoshop mangin an taksa te an pianan al theinan an siam thina ni khatiang khanin an buaya engting e kan tiang voinia in du tholo nakha an sa to em mai ni achan chu kan hlutna te nakha khatiang ang khani wangani chu apoi le ani chu an enge ngong kan ti chuan ma ani in kil toina min siam saka ma ni lan dana lung oi lo na min pe a chu an enge lo thlen depression kan ti te tun chuan lo tun generation lo oma thalai tamzok hi chu statistic in a soidan chuan psychologist hoinan soidan chuan sangkha zakwa somnga vel bora damdo in real root diklo mental hospital ho khang ho tenat na angkha kan veivek to ni atini voine thalai tamjok te chu sangha zakwa somnga kha chuan le taila hospital kan vek don ti na ni chu achan chuenga tinge ti chung kan hlutna te na te engtinge kan ti ang apon lang talut tukani mo hei hian nge thlen ti chuan hlo na min pe a ni tin hianin mang an na hlo thon na chi ai na hi kan tok na sa em mai ni hlutna adik lo zongin kan manga kha hlutna kha adik lo ni kan hlutna hriat kha asan chu he khovel thila kan in nghatani mo min kara nei that chuan min bike nei that chuan kha a hlutna asang ani ma se kha thil dik lo ani asan chu khang te kha chu he khovel thilania alo reya an chuai le meya kha an hlutna tak min pe theilowa ma ni kan ni na kha min engtinge kan tiang kan ni na kha ati nget theilo ani voinia chu chuan a chhezongin kan khotlanga po mi kan thlir dan kha asiamani entinan
hau sak na kha kan ngai hlut chuan mire thei te kha kan hmu hiama mel tha kan ngai san chuan mel chhia te kha kan hmu hiama chung ko that tak chung ko hung tak kan ngai san chuan chung ko thavelo nei thavelo kha kan en donga tin nu le panai kan ni chuan nu le panai ngai sang kha tiang zonga ngai san na konga kan kal chuan son te nu le pa nei thalo te kha kan ngai hiam thina ni engma habit thalo nei ngai lo kan ni chuan addict te kha kan hmu hiam le ta ti chuan in mizai dam tak kan ni chuan thin butut tak nei te kha kan hmu dik lo le tin voini po mani chak lo na kan nei te kan ke mani chak lo na sang kan nei te kha in hmu hiam nan kan mang thina ni ma se voini hen ting e bible in hlutna asoi le sam som thum pathum chang ruk le chang ko chuan ti hian ein ziaka lalpan thuin van te chu asiam chunga om ho zong te po chu aka a tho chuan asiam ani chuan a soya alo om ta thua pe alo om het ta si ti kan hmu ni ta hian pathianin he khovel thil asiam dan kan hmu Joan Davidson aesthetic theology antimeya moina lampanga pathian thu khatianga zir thin ania hei hi Andrews University kan professor ania apasal po hi Hebrai lampanga mithiam takania he nu hian a soi chu ti hian an chair taila pathian chu systematic theologian ang nilovin artist angin ain puang chuak na sa zokani atini thil thadeu pakhadaron soi chu Genesis bung khata khanin pathianin khovel hi asiama khovel asiam zo piang khan tha ti em ati kha oma kha tha ati em ati kha Hebrai tong chuan tof ania chu thumal bok chu isakan rebeki ahmu khan avan moi sap tongin avan beautiful ati akha ani ta chiani kha thumal nge kha isuna mangani ta hian he kan Dr. PhD nei Joan Davidson hian a soi chu isua khanin pathian khanin khovela siam tir khanin moi ati ani artist angani lemziak thiam angani ati na ni tin kan share le tur chu he khovel hi mishing ta na siama note lo pian ma in a room zong an lo ching fela amud na tur te athom no te an chung kwa sang an chung kwa ten an chung khat leina ten an ron kana ti chuanin thom no tur ten ron pe note room tur kan va en chuanin thil chi sang alo oma thil te lo in khaya toys te lo oma chuan akor kan han en chon mei che kor ang te lo omani chuan mei chia ni don ti kan hre mei ang hian khovela po khan mishing an lo pian ma khan mishing siam an ni ma khan pathianin heng ransa thingle mau te pangpar te le thei zong te khang zong kha mishing ta na siam ani ti kan hmu ni chu kan pathian chu ni tin ka soi ve thin zia chu mai ni lovin universe zong hi pathian in asiama tuna arsi kan hmu thei te kan arsi hmu thei nai berpo hi ema Proxima Centauri antia kan khovela tangani hi inches khat chau ni ta se chu Proxima Centauri arsi chu kilometer som pasari chuang kal angaya ni chu tiang khop pahla chu ni chu tia ang makta duai thluk le ding on chuang omna he universe van thengreng hi pathian siam chu ni ni ringot po kan hmu thei lawa asiam tu ro pui tur zia chu kan hre thiam thein karing tin voini apo khovel chung ringot apo kan han enin kan scientist ten thiltam takan an hmu chuak ani tero antin an gravitational law kan ti he khovel lei hip na hi constant antimeya
angai reng he khovel pum pui hin khami number kha ngai reng ani chu gravitational law kan ti khania Isaac Newton a ka hria chualo chuan khami mu chuak kha ni tiro ti chuanin Albert Einstein aten E equal to mc square atom phel dan te an han zir chuaka chu tiang bokin law of thermodynamics kan ti te le he khovel Stephen Hawking aten he universe hi ein choi moi tok veka panlam an neya an thang zela an ding top lova an thanga an zin kong an zo me zela chu tiang chuan an oma tu main su boy lo ani an hanti hetiang zong hi an mu chuaka ma se voini a chun tunge kan ngai san jok ti chuan Isaac Newton ate kan ngai sang ta dei zoka ma se asiam tu pathian ro pui tur je hi kan hungai lo ani chu pathian chu entin nge Timothy thon khat bung rukchang som paruka khan lo ti eng nei thei ruwa lova chuana oma achak tur je chu kan hre thiam eng nei thei ruwa lowa a omani chu pathian chu mishing hianin an hungai lo mosia khanin a hnung lam aro puina muwa chu ta po chuanin chu zong chu a hmu ni a tin in larna an hmu pon an tlunge nge thina ni kha khatia angkha ni engtin nge sam bungria ta khan engtin nge ti kha Ivani kut suak te thale arsi ruat ho te khi ka ngai tua chang chuan mishing hi enge mo ani ai hriat reng thin ni mishing fa pa po hi enge mo ani a ikan thin ni ka ti thin ati ni Davida chuanin he khovel van theng reng zong arsi zong ka hmuwa kan ngai tua chang hian lalpa keima hi ka te boxia ke veivut ve mai hi engwangin nge min ngai tua min kan thin ni o ati ein mute em ani khovel danga po na hei Bible hian in khovel dang alo soya joba bung khat le bung hnia khan kan hmu ni pathian ma an local thina te ni mo pathian fa te ni chu mizing a jan se jan a po local ve a ati ni kha khalai a po khan nge poimo em ti chuanin khovel sang a oma chu ta chuanin pathian in misang a siama chu mizing a jan kan khovel hi a cancer very big ang engtia kan tiang nat na very big swal nat na ina hliam khovel ani a hel kan ni pathian ma kan hela chu engtin nge pathianin ronchin felatum ti hi johana bung khat chang khada khan kan hmu a atirin thu a oma thu chu pathian hena oma thu chu pathian ani atia chang som palia khan thu chu ti sa lo changa mishing jing alo om ta ti khamo hei ka ngai tua thina ke ang lano pang tak tan chon ngai tua thiam har em ma se ka hriat thiam dan chuan hei Independent magazine July ni somthum pakhat sang hi som pasaria hian Andrew Griffin a chuan ti hian alo ziaka Facebook company hianin AI anti mai artificial intelligence an hmang thina an na thok tu tan robot angani chu an robot man pahni te chu an ma ni thuin an lawin bia ni chu an thunun na tel lawin an lawin bia an hlo thona wangin chung robot pahni chu an shut down ani ti kha he magazine a hian in ziaka chu tiang deuh che chan mishing hi chiale thriat na neya siam zalen na neya siam kan ni a chu zalen na chu kan hmang swala ti chuan pathian laka helin kan lo om ta a chu tiang deuh chi chu kan lo ni tin khi Hong Kong a khianin Hanson Robotics Company oma chu ta chuanin Sophia anti mai che ruang am nein an siama robot chu AI zong AI ka ti mai chu ma ania in real ball thei robot angkha khang angzinga finger khani a arap ho chuanin an ram ni nan pe mia mai ni ti chuan a du na azin theya amain azin thei ni mi shwai kher ngai lawin ti kha an ron soi war le a asiam tu chu David Hanson a khami company CEO khani a ka ngai tua thina Sophia kha khatia angkhanin lo helveta se ama du danin local ta se
ti chuan kha mi kha robot kha siam thaturin David Hanson a hianin kha Sophia angkhana omdu kan ring angem karing lawani tro achan chu asiam tu ania Sophia kha chu athil siam ve me ania asiam tu laka kha jon athil siam kha chuanin enge limit anei hnem lutuk ti theilawa nga lutuk ma se engtin nge kan pathian chuan engtin nge kan pathian chuan aron ti le Philippi bung hi chang hi tanga changa khanin aro puina chu akal sana mishring te tan aronin pha hniama cross thi na ngei kha ron tuarani kha ti khamo kha ni chanchin tha chu voinia pola chuan hi thuruk alo tia eng wangin nge pathian ro puilu tuk khang van thengreng zong siam tu kha he khovela mishring athil siam zinga a cheber kan tiang chumo athil siam zinga hel to swalat lu to chiale thasian na chaklo tak nei kha tiang anga lo pian thei chan chu min hmangai em wangani chuta chuan ani hlutna chu kan te don ni hlutna hi voinia hian ka una teu hlutna hi keima ani ya omlawa kan taksa hi tui za somsari velania adang zong chu calcium ti te hei kan ru te le thil dang hi ni meya heng te hi kan thi nuwa shaldonila cheng sang thuman potling don em ni atling lawang chuwangin ahluwak lem lo ma se kan hlutna hi keima ani wang ni lovin min ngai hlutu hlutna zok min hlutna zok kha ni engtin nge min ngai hlutu pathian chuanin kan hlutna chu aron te le afapa mal nei chun kha he khovela alo tirani alo tir mai ni loin alo thi tira kan tan alo thi ni Isai bung somli pathum chang li a chuan ka ngai a hlut tak in nia miza om takin ni boka ka mangai bok cheu ati ni jon ha bung thum chang som paruka chuanin pathian in khovela mangai ema ti chuan a fapa mal nei chun a pe a ati ni kha FSC bung ni chang so ma chuan thil thatia tan ama chuan se asiama omin chu thil thati chu in thatna turin ati ni ti ni kha Jeremiah bung som thum pakhat chang thuma chuanin mana lalpa kan hena lo lang chuan mangai top lovin ka mangai che ka hruai hong che ka din thar liang che ti ni kha rombunga chang riata chuanin melma kan lani lain Krista chuanin min lo thi sakani ati ni kha ro pui ka ti chu Johanna thon khat bung thum chang khata ngai te u pa in min mangai na chu avana sa pathian fa min vua tak hi chu tiang chu kan ni reng ani hemi awang hian khovelin min shelawani ati ni voinia hen pathian fa kan ni pathian fanu pathian fapa ini chu aro pui ber midangin then khatin i chung kodin hune mo i hausakna i rethaina i in cheidane mo an thil soi zong kha eng ma ani lo ma se enge poimo ber pathianin ini ati kha poimo ber pathianin kan ni ati chu ama fa te kan ni hei hianin chakna min pe ve thina keipo eng ma kan ni lo keima nun kan en chuan no pan lai tangin re thei te aron seilian kan ni ama ro chu eng wangin nge huaisen na kan ei thin ti chuanin he thil he thu hi ni pathian fa kan ni na hi mi zakzum takani ma se engwangin nge pathian thu hi kawa chua puyang ti ka ngai tua hian pathianin afa min pomna hian in min ti chak thin ani chu apoimo ka ti hle meya voinia hianin thil za tur le thil kan ngai hlut tur hi kan ti chian anga ya mina zong an ming ma doctor mo engineer mo pastor an ne wangin kan za ringa turem ni ani kherlo ani engwang chuan mo a chan chu khang title te khanin omzia nei lo pathian atang chon omzia anei lem lo ani luka bung thuma khan eng ting ein zia kha Tiberial Lion atini chume zo chuanin Pilata chu governor ani a ti chuan Herod chu tetrarch ani a tetrarch chu lal tho
ti chuan in Caiaphas chu pui thiam ania Anna po pui thiam ania ti chuan Pathian thu chu khoi ange lo thleng ati Johanna Baptist chu Johanna hena lo thleng ani ati dei mai ni eng vai nge khang ho kha soi vak ti ka ngai tua chang hian khang sarkar na thok le sarkara lalte le kau shana ho tu pui thiam te thlo kan khan Pathian thu chu Johanna hena lo thleng ani ati ni eng vai nge ti chuan khang mi te kha an thiam lut tuka Pathian thu dong turin an in ring lawa he ta mi tlom ten hena lo thleng ani mi thiam tak hne na Pathian thu lo thleng thei lo kan ti na ni lawa ma se an thiam na khan Pathian thu lo dong song turin a do dal thin ani chu apoi hle ni ma se le khathiam zinga chuanin tunge Pathian thu lo dong song tu kan ti chun pola kha ni pola kha khotlanga po ni na sang takanai Sanhedrin an ti me hun lai ro rel tu zinga mi ani MLA ang kha ni ti chuan PhD nei angani dan le shaya po lawyer ani ma se engtinge ti kha Philippia khan Krista a mu nu chuan engkim kha engtinge ti kha engkim kha engti eka karuata ti mo eka ani nataka agrik tonga chuan ek ati mo nom hne ti khan an leta eka karuata ti ni Isua chau kha a chuan tur zia kha a soi fo mai ni chu wang chuanin Paula khan hlutna chu a hra chiang ni voinia professor an ni wang ringota ngai san tur ani lo an ra kha kan en tur ani professor ani chuan enge lekha te a chhuan hem to em ani na ang a quality ang kha a phai em a chhuan hem to em pastor ani pon tharau bo man hem to em mangai na nga em khatiang khanin hlutna kha kan te the ani ma se enge a top kho ka chon kan hlutna te na tur chu ti chon Pathian in min mu dan hi ni iswathi sena le kan nia kan man hi atau tuka Korinthon khat bung ruk chang som hia phei chuanin manalei ni to sin chu wangin in taksa chuan Pathian choi moi ro u ati ni manalei kan ni to a kai ma ni ta po kan ni to lo chuwang kan hlut na hi tu maron soi sel thei tu man min soi che thei lo tu man chu ini an tia wang khan down re su nual re su achan chu Pathianin ka fa ini ka fanu ka fa pa ini chuwangin kal zel ro min ti ni voine a hian ka thian du tak enge I hlutna nei chu he khovel thila hian ami mi an ho saka wangin ngai sang ringot su an re thei wang ngai hniam ringot su ngo an ho saka wang ngai ne bro ka tilo ma se mi zong hi Pathian in a thlirang in thlir thei angem Pathian fa te vekan ni Pathian shelo tu te po Pathian fa ten ni chu ta chon chu hlutna chu te khong ai man chuan mi zong hi Pathian mit ang khanin Pathian thlir na khani hmunga te chuanin in thlir shan na te in hmudik lo na te kha alo om to don lo ani voinia ka thu cha chu hai ni Genesis bung ka chang som ni pasaria ama an puya siam kan ni mai chia le mi pa a chuwangin mi zong a hian Pathian an na kan nei vekani mi zong hian chuwangin vai an ni mo namdang an ni mo re thai an ni mo en enge habit thalo takan neya khotlang in an endong ani po in enge kan ti tur ti chuanin chu tiang chong kan ti ve tur ani lo Iswa thu soi hi ngai thlai lamo chiarila ngai toila adik tak chuanin kan ku voine kan kom te hi kan kom lo tur ve kan lo ni zok ani Iswa kom te hau chu khotlanga endong te chia khon tu te no chizwar te anita ni chu kan Bible in Asia choni ta chuwang Iswa hianin mi zong min mangai vek a hausa a re thei tu po kan hlutna hi keima ani din huna hianin te turani lawa Pathianin min hmu dana hian te turani voina hian I hlu ni I hlut chan chu Pathianin itana thi sak cheni chuwangin I hlut na kha Pathiana chawani chuwang tu man endong chu chesu se ti kha
voinia ka thu cha chu ni a mana lei kan ni to a chuwangin keima ani taksa hin pathian kan choi moi turani ti kha ka soi du chu ni pathian in thu mal som ro se